Awle, Pasaltha Pu Bi Lalthlamuana, Part Two, Vangchhia, Champhai District chanchin tunah thlirin i lo ngaithla lang ule. Aw Pu Muan, Part Two inkawmna hun min siam sak leh ka lawm hle mai. Kei pawh ka lawm khawp mai hei. Aw, i chanchin kan lo hriat danin I ram vak haw te khan in nui ri han hriat te kha i nei tawh ni te khan kan lo hria a, khat atang khan min han hrilh leh dawn a ni. Aw ni e, ka ram vah thlak lai silai nena ka vah thin lai kha a nia, khua thim fel hle tawh tih khan ka haw a, khua luh dawn tep hi nia tikhan kan kal Khua hnai tawh reserve hmun ka thleng tawh a, ka kal tel tawh khan hmeichhe pathum hi za deuh mai hian an nui hawr hawr mai a. Champhai kal haw an awm aniang a ka tia ka lo nghak a, lo kal tih awm si lo a, minute sawm lai ka nghah pawh khan an nuihna ngaiah an nui ta awr awr reng mai sia. A, mihring ni se rilṭam a hun tawh a. Khawiah mah kalkawngah hotel a awm si lo a, ka mi nghah hi mihring an ni lo aniang ka kal leh mai teh ang ka ti a, ka kalsan ta ringawt alawm. A bak tawng rina han um zui ang chi kha chu an rawn nei lem lo che tihna a ni maw? Aw, nei lo, kei lah ka ril a cham tawh bawk si. Dar sarih lai ri tawh maw? Han ngaihthat lohna deuh te kha i nei em? Nei hran lo ve, chu ka kal dawn thleng pawh chuan an la nui awr awr a maw? Mihring aw chiah hi ni mai. Thenkhat chu ni ila kan hlau dawn hle mai a. Nia, an lawh deuh tan chuan a hlauhawm maithei a, mahse Nui ri a nia vang khan mi rap ang zawng kha chuan a thawk miah lo. A ni leh chite luiah te pawh khanin lasi te pawh hi zawng tawh ni khan kan lo hria a, kan hriat chian a va chak awm ve lasi zawn dan te chu. Nia, khang lai hun kha Aizawlah Republic Field chhunga kan awm lai tak khul a nia. Khan lasi hi Kan pi leh pu te khan thawnthu ngaihnawm deuh an sawi a, ramhnuaiah te hmuh mai theih ang khan an sawi thin a, hmuh ve hi ka chak em em mai ni. A awm ngei an tih hriat tum khan Chite luiah thlang deuh thlengin ka kal a, Khualngo ram zawn thleng lai ka kal thla a, ka chhungte pawh ka hrilh ngam miah lo a. Tikhan ramngaw te khan kan ngawi vang vang thin a, a hmuh hmuh tih awm si lo a, lasi an tih hi a thawnthu mai mai nia, hetianga zawng a hmuh loh chu ramhuai chi khat an nia, hmuh duh em em pawh chu ka hmuh loh chuan a awm lo a niang ka ti ta ka beidawng ka haw ta a ni. Thlanrin hian ral ah chuan an vang hle a ni maw? Nia. A nih leh lasi kha i zawng beidawng a Pathian pawh kha i lo zawng chiam tawh ni khan kan hria a, thla lamah khan han lut ve leh ta ila min han hrilh leh ta che. Ngai kha Sangkha zakua 74 atanga sarih riat inkarah khan Pathian hi min an dawh thin a, an hlimpui si a. Awm ni se kei chuan ka hre ve ang a, ka hmu ve tur a ni tih kha ka ngaihtuah a ni. Pathian lo awm dan tur kha ka chhui ta mawl deuh mai hian Min thlahtu chu ka nu leh pa nia, ka nu leh pa thlahtu chuan nu leh pa nia ka ti kha ti khan ka chhui ka chhui ta, ka a tak ngial dawn hian ka hre thin a maw? Ka bei hi a dawng thin a mahse a awm a nih chuan mi hmuh theih chu ka hmu tur a ni ka ti bawk si. Tikhan kan tawngtai ve bawk thin a. Ka bei hi dawng em em mai a, ka chhui ka chhui a, ka chhui dan lah kha a la mawl si a, Bible atang pawhin ka chhui lo. Ka mihring remhriatna khan ka zawng ve tawp mai ni. Khatia kan chhui beidawng lutuk ta kha. A tawpah chuan khumi Republic Field chung peng thuam takah khuan kha tun hma F Lalthamuana mla pawhin kan ni let ve. Khami te u upa ber U Saii te hian a awm a. Ka leng haw khan kawt peng thuamah khan ka ding ta a ni. Thla hi a eng khawp mai a. Tikhan van lam kan hawi vang vang kha. Ka rilru hian thu rawn sawitu a awm ta. Thingthla leh arsi te indi buai miah lo a remkhawmtu hi i Pathian ka ni tih hre rawh. Min rawn titu hi a awm ta tlat mai ni. E, a ni maw ka ti a. Ka chuan khan ka chhui thin kha chu ka ban ta hmak a. Mahse, chuti takin ka la hmu fiah chuang lo a ni. Ka rilru chuan ka la zawng reng tho va. Mahse, van neih thlak deuh mai hian Pathian hi mumang lamah te hian suangtuahna ram atang te hian a rawn inpuang ta a. Kan thusawm pek a mi, keimah lo chu Pathian dang nei suh tih hian ka rilru a rawn deng na ta khawp mai a. Mi pawn an hmu lo va, an ring ngam a. Eng nge maw ka rin ngam lo le? Rambuai te pawn an ring an khuh thin alawm tih kha Bible ami kha ka rilru a rawn awm ta a ni. Tah chuan ka tawngtai ta a ni. Ka tawngtai dan pawh mawl khawp mai. Lalpa i awm a nih ngai chuan a awlsam thei ang berin ka hnenah rawn inhriat tir rawh ka ti ta ringawt mai ni. Chutah pawh chuan ka la fiah thei ta chuang lo va, ka bei hne dawng ru em em thin a. Khatiang ka rilru thu a rawn sawi pawh khan Chhungril takah hian ka la pawm tak tak thei lo a ni. Chuta ka hmuh fiah tanna bul ber chu kan sawi leh ang a, hei mihlim ho duh tawk an han lam a, A midang zai pawh ngai miah lo a buai nuai nuai khawp an han lam te kha kan en thin a. Tin, mahni chauh a midang pawh lam miah lo a, zam miah lo a biakin an lam thin. En, Republic veng luah khan Pu Veng Thawma nupui kan ti mai a. Chu nu kha mah ringawt pawn duh tawkin a lam thin a. Khang kan en khan chhan nei lo chuan heng hian lam miah lo ang. Tih kha ka rilru a rawn awm ta a ni. An ni pawn an mitin an hmu bik lo va, kei pawhin ka hmu lo va, engah nge mi hmuh theih ka hmuh theih lo bik le ka ti a, mawl deuh mai hian ka tawngtai ta a ni. Lalpa i lo kal hunah ka lei taksa ngei a i hmel hmuh ka duh, hrisel a min pe rawh ka ti ta tawp mai ni. Chutichuan kum thum zet ka tawngtai ta dang tel miah lovin chutia kum thum hnu fe ah chuan ka rilruah hi chuan fiah deuh maiin a rawn inpuang ta a ni. Tin, mumangah te nen lam min rawn pawl ta maw? A chang leh mumang ni si mang lo nen hian a inpawlh ta nuai mai ni. Chuan kan sawi sei deuh ang a, Khawmi Pu Si Thangkima dawrpui a maw? A sana zawrhna dawr chung varanda khan ka mumangah ka lo ding ta a ni, a bulah chuan. Khatih lai khan dawrpui lam pan hian mi pasarih a var hlir a inthuam an rawn phei a, ka zawnah khan an ding ta a ni. Chu Pu Si Thangkima sana zawrhna varanda chunga ka din lai chuan a inhnuai luh thlakna kha step pasarih chiah a awm a, a tawpah khan gate a awm a, step leh gate te kha lunghlu leh rangka chaka chei mawi vek hi a ni. Tikhan khang mite kha a hmasa ber dawrpui lam hnaih kha hmeichhia a nia. In hnuaiah khan an lut thla ta a ni. Khatia an luh thlak khan in hnuai gate atang khan Pathian aw ka hre ta. Fimkhur rawh, tun atanga thla 15 na ka lo kal dawn min rawn ti ta a ni. Hei ka ti a, kha mi ka lut thla ka chibai tumin ka chhuk thla ta. Kha hma tiam a chibai kan tum kha an rawn ban kalh nuai nuai a, hma tiam pawh thei loh khan kan inchibai zo ta kha. Hmeichhia kha rawn thaw ka thut ngai han thu rawh a ti a, kan thu a. Khan dawhkan sir kilah khan a mawng dinglam hlang kang hian a thu a. Dawhkan atang khan music ri mawi deuh mai rawn ri ta. Kha hmeichhia kha lam ta. A en turin mipui an rawn ding thim mup ta mai ni. Tah chuan ka harh ta ni. Tun atanga thla 15na kha kan chhiar ta mu chungin Zungtang thliak meuh hian ka chhiar a. Chumi zan chu April thla ania maw? Ka zungtang thliak hian tun April thla ania thla leh May nia thla leh June ka ti a. July ka thlen hma hian ka muhil tawh miah lo ania. Pathianin vanramah min hruai ta maw? A ding lamah hian min kaltir zel a, van kawtthler chu thianghlim tak, hei tunlai granite var hi ka tehkhin ber, in pawh chhawng awm miah lo inzawm vek, kawtthler pawh chutiang vek a var thianghlimah chuan ni eng awm miah lo a kawtthler ah min kaltir ta a, tin fe kan kal a, chhuk leh rawh le min ti a, ka chhuk leh a kan khum atang chuan Tun atanga thla 15 na bawk kha zun tang thiat meuhin ka chhiat leh a, zun thla ka thleng chiah kha van khawpui kha kan fan hma bak min fan pui leh ta maw? Chuan tawk fang fe kan fan khan min chhuk tir leh ni. Ka chhiat tanna ngai bawk atang khan Tun April a nia, May, June, July, July ka thleng hman lo chiah zel. Tikhan min fan chhoh pui leh ta. Thui fe kan kal hnu khan chhuk leh tawh rawh le min ti a. Kan chhuk leh chu khua lo eng uar a, ka nu hian min pawh lo lum fel vek tawh a. Khati khan Khat atang khan ka hria em em ta. Umm. I van nei hle mai a. Nge van nei khawp mai. A hran pa a camping a luh vel ngai lovin ka ro. Umm camp ah hian tun hma Pu Lalchhungnunga camp ah khan ka lut a. Umm. Rei lo te ka ni kha chiah khan ka la lut. I zung i zung a ti hian nangmah rawn inlar ta mai tihna a ni maw? Nia. Ka van nei khawp mai. Aw, Lal Isua hmel te hian hmu em vanram i fan chuan? Chu ama hmel tak ka hmu lo a, hei Pathian kan han tih mai hi thianghlim em em mai hi ka ding lamah zel a ding lamah zel in ka kal a maw? Aw. A hmel tak hi chiang deuh in ka hmu lo. Ka sir lama kal a nih avangin maw? Aw. Chu chu i mumang kha nia tiraw? Mumang tawh lo ve. E. Ka mumang kha chu maw? Umm. Chu kan inchibai zo, hmeichhia alarm a alarm zo kha ka mumang a tawp a maw? Umm. Tikhan ka thlang harh khan tun atanga thla 15 nah ka lo kal dawn a tih kha April thla kha ka mang neih kha a ni ta. Khan April thla atang khan kan chhiar ta zung tang thliak meuhin June ah kan tawp zel. Van kawther min fanpui ta a ni. Chu chu ka mumang ni tawh miah lo. Tichuan tum thum min hruai ta a ni. A hruaitu ni lo che van tir ko khan lo awm ve nui nui em van kawtthler velah chuan. Tumah ka hmu lo. Van kawtthler ropui zia ni hmuh tir ka ti mai a. In leh kawtthler mawi zia erawh chu sawi thiam chi hi ni lo reng. Ni eng pakhat mah ka hmu lo. Daihlim pawh pakhat mah awm lo. Kan fan chhin zel chu ka mitthla la awm reng thei. Ni leh thleh eng ngai lovin a hmelthatna chuan van khawpui chu en kulh tihna a ni maw? Nia, en nuam Ropui hle mai. Chhuk leh tawh rawh min ti lo se chak awm mah mah zawk a ni. Aw. A vawi thumna min hruai chho ka let thla leh chu khua lo eng uar tawh. Umm tichuan Pathian rawn bawl ta char char mai tihna mi chu ta tang chuan. Aw ka phak tawk chuan kan bawl ve a, mi tun thlengin pulpit sermon hun te pawh kohhran in min duhsak a ka la nei ve a, Pathian zarah chauh hi ka nei lo reng reng. Umm va lawmawm ve aw. Ka phak tawk a sang lem hlih lo maw? Pulpit sermon te hi Nih chapo lam ni lo in buatsaih hran hi ngai lo reng reng. Ngai tum ka inpeih reng tawh mai ni. Tha hle mai. Kum sang ni leh 17 khan maw? Zing dar thumah khan ka thanghat tawh a ni. Biakinah hian khawvar hmaah hian ka tawngtai thin a. Tah chuan Dar thuma kan thang harh kha a mak khawp mai. Vawi leh khatah Champhai kawng kan khua atanga kawngpui va chhuah ni Thinghrang kawn kan tia maw? Thinghrang kawn chak deuh hlekah khan Lasi lung tian an tia, kham pangah hian a hran ngat hian lung inkiang chho hi a ding a maw? Chumi zawnah chuan waiting shed hian sa a, khami waiting shed piah lawkah khan va ko bik hi a awm ang. Khatah khan ka lo ding ta daih mai biakin a tawngtai ka tum lai khan. I, a va mak ve. Ka harh reng lai si khan maw? A va mak ve nga tinge biakin a tawngtai ka tum lai hetia ka awm tak ka ti. Thlang lam khaw en rawh min titu hi a awm a. Kan hawi thla lo eng huai mai a. Tah chuan kawr thleng lo chiah hian vangchhe pick up var thla sawm nuai hi ni hmuh tir a. A sir vei lamah chuan ruang indelh kalh nuai dam pakhat mah awm lo hi ka hmu leh a. A chhak leh ah chuan a malin Lalruatchimi ruang kan khaw mi ngei maw nula? Chu chu saruak ngal ngak hian a lu thlang lam hawiin a hnute chung lamah chiah a bung a, a lenhawlh zawm hi ni hmuh tir leh ta a ni. Tikhan khatia min han hmuh tir zo kha kan khum bul tukverh ah hian dak rawh min ti a, ka dak a ni. Ruang hmuak tur khu en rawh le min ti a. Kan khum thlang atanga Champhai lam kawt chhuah in tawp ber thleng hi a lang tlang thleng vek mai ni. Hetia mihring pangngai kan hmuh chuan lang tlang miah lo a ni. Mahse ruang hmuak turin mihring in kawng hian khat thei vek a. Khatia chutiang kan hmuh zawh chuanin ka harh pangngai ka ti mai a. Ka awm pangngaiin kan awm a. Tichuan ka inhat a, ka tho a. Biakinah ka tawngtai ta. Khua lo var a, kan khaw motor kha Champhai riak emaw chhuak tur emaw an awm em tih kha ka ngaihven ta. Pu Runa kan tia, chumi te pick up chuan lo riak hi lo nia Champhai ah. Ka ze hrilh a, ka mumang a ni miah lo va, hei hi chiang deuh a ka hmu a nia, lo haw lo turin lo phone lo ka ti a maw? Tin, kan khua atanga chhuak tur mikhual pawh khan min rawn be vek a, lei thum lamah kan kal dawn a, Pu Muan a hlauhawm angem an rawn ti a, Khuangleng lam hawiin kawi miah lo la tlang nghal ula a hlauhawm lo vek ka ti a. Van thuawi takin an kal ta vek a, kan khaw pick up pawh chu an lo haw ta lo a ni. Haw ni se khalai hmun kan thlen hun thinah khan kawng chhak atangin saberek khuang kaihna mai lo mai hi a lo tla thla a, thing lianpui nih Kawng kham ruah hian a awm bawk a maw? Chu Pu Runa te passenger pakhat pawh khan min hrilh a, I thu chu awih lo ila kan va han thi chiang dawn ve aw a rawn ti nghe nghe. Kha kha ka thil tam mak te zing a mi chu a ni. A nih chu mak hle mai. Tichuanin a nih leh inkhawnu lai i mumang mumang pawh ni lo e hmuh chu. Rawn haw thla ta se khi lampangah chuan a lo awm ve reng em? A kal leh kal loh ka hre miah lo a maw? Khami Lalruat chu mi ni hmuh tir a kha a tirah chuan ka bang bo a ni. Mahse hnua ka tawngtaina ah ka rilru a fiahna ka hmuh chu mihringin a kan hun tawng tur hi Pathianin engkimah lo hriat zia Min hriat tirna hi a lo ni tih ka hre fiah ta. A Lalrut kimi tak ni lo khan ta rawh. Aw. Kan himna tur atana Pathian remruat hi a lo mak mang e aw tih kha ka rilru a lo lut ta a ni. Chu thu an awi avangin an thlen hun awm a leiin mina khan a hnawl ta lo chu a nia. An van ni hle mai. Kha chhiatna lo thleng tur a Lalpan a lo hmuh lawk tir che a ni ber a nih chu. Nia. Tun ram te ngaihnawm i rawngbawlna kal zir turah pawh duhsakna kan hlan che maw? Awle. Pathianin a hmang duh dawn che em mai chu. Pathian thusawi pawh hi Pathian zarah kei chu ka tluang alawm. Aw. Chapo lam ni miah lovin. Mual chhung te chu sermon a inchibai hlawh hi har a nia. Hei ka sermon hian inkhawm ban haw kawngah hian chibaitu nei lo hian ka la awm lo reng. Pathianin hmang nasa em mai che anih chu. Nge ti. A lawmawm hle mai. Ka thusawi tur hi Pawh tawi loh chuan ka dawng hnem lutuk a. Nung khat a sawi zawh chuan zing i ngai lo hrim hrim. E part 2 te kan han inkawm leh bengvar thlak hle mai. Inkawm leh lovang tih te pawh a hlauhawm a nih hi. Han inhriat pawh tawn hi a tha ve hrim hrim a. Nia, Pathian ropuina tur atan hei kan han inkawm leh thei hlauh mai a. Ka lawm hle mai. Tih pawh ka lawm khawp mai.